khaile video kan lu ma in Korean film chung chang kan soi le lok nge Korean film hi lo ning deute kanom thena a om thawa maro chu hei ti lak lo lai kan ya ka zo vele film danga te po kan pakai chawanga ti chuan film sang kan lor kwal zel don ani he ka nar ping le maya nimin lama tu ya kan cheng khang langa tui bong walama hanjuk in the thang vela chuwangin ka nar ping hop mai ka lu nuam lo khop maya mi lo tha thiam le mai te u voina kan en ho le tur chu Korean thriller film munom tak mai zirtir ne thabok si everyone is there ti kan en ho le dona atop thenga min lo thlir sak le theu turin ka nge na cheu Lisa chu kumsom paruk mi ni in tlerol zakzum takania ram huai tlanga thinghna atlan chelai lo langin athom hoda chu athler pheng phunga a mel maya de chuan liam aom nual bok chutiam han mo taka atlan lai chuan in chui palin ama loka kausang zata chuan atla liam ta zoite a tranpui tu awin ni khosholewin aom zuita ani Lisa chu damdo ina lo har chuakin khoenga a hliam chu alang chiang le a khatiani khoshelawa aom khan mi pakhatin mu in hospitala a hruai aloni on lama chuan police officer pani te chuan Lisa case chu anlo soiduna a malama report andona tangin Lisa chu anskula mi then khaten an bully ti an thathiam hal renga ma se an rin dan rongot chu thutling ani lo wangin chui chian deuh an du ani officer te chuan Lisa chung te biak po an han tuma anu chu a boral to a apala mun hlataka a omdai boxi apa hian Lisa thi le dampo angai saklo ti thlangin an thre chuaka Lisa alo har chuan detective Mr Kim chuan mu in mel hriat tiana te anei te a Lisa chu enge an ti le nimin lama thil thleng de chu azota ma se Lisa chuan chang lowin angoi reng chuti lai chuan an homeroom teacher Miss Lee lo lutin officer chu Lisa I zona zo thri lo tur le Lisa chu hadam taka omtir turati in alo hauze ka Lisa trong chua a hlaudana thil diklo chu aom hmel le Mr Kim chuan kongkabula nu lavalai tak pathum loading chu muin chumi te chu Lisa bully tu a rinhlel nu te an ni a Mr Kim chuan chungmi te chuan Lisa chu ti thai emo vauzama achunga thil theng soitir lawan tum ring ngalin chu ho chu chuak tur le thunai tu telamin Lisa mu an palma chu mu tum lo turin alo hrila ma se chungmi te chu an lo duai lo na samai an pasal te chu mi challang le thil ti thei tak tak an ni a an fa te po an pa te wanga an him thei an ringani Mr Kim chuan an fanu te chu Lisa ram hnuaya ko tu nia an rin hlel thu an soi chuan chung mai che pathum te chuan an fa ten chutiang an ti lo thua lo hnialin an thin asa phat hlom mai anin hial thom chu Lisa chuan ningin chol hadam adua kalson hlom turin ati ani chumi hnu chuan Miss Lee chuan school principal mu in an pahnih chuan Lisa chuan bully atuar ti an hria an school ming chiat lo nan principal chuan Miss Lee hne na chuan Lisa chu adam vele school danga sonvat turin lo ti ani karai lo te hnu chuan Lisa po azia to hle a kalpo akal ve thei to ani Mr Kim chuan karma sa tang to in Lisa chu achunga thil thlengte azo to a ma se Lisa chuan chang du lovin alangoi reng thung ti chuan evidence rin tlak om tak lawa chuan Lisa case chu counseling guidance teacher ne na hlan ani in bully tu te po an himta zan khat chu Lisa chuan ngai tu na thalo tak nein atana thazok nia ringin drip free mang chuan in ti hlum atumta ma se kal thom lo omin Lisa chu atop chiang le a chu thom chu lo hnain counseling guidance teacher Miss Somi aloni
Miss Somi chuan experience anei tha in Lisa boina ang nei nau pang tam tak lo tan pui to thin guidance teacher dang ang lo takin Miss Somi po school nau pang ani lain bully atok thina bully tuar de chu a hrom zia a hriat thiam pui le a student de chu bully tu te chunga phubala turin a pui thin ton tuma po hian Lisa chu nem dim dem loin a thil ton chu a hriat chuale theinan a hril sau sawa Lisa chuan a thil ton chu hrechuak thar le in a tap ta Lisa tap aba hnu chuan Somi chuan Lisa chu alo kir le ma chu nungdama lo om turin atia atu ka chuan Lisa chu discharge ania a ho ma chuan bully tu te zinga ho tu ber na yan chuan lo to in a school uniform a chiat ta ka wang khan uniform thar alo ken saka Lisa an tha tep wanga in thiam lo na nei lo ti hriat tak hian Lisa chu atan thi a thazok thu hrilin a ho ma in police laka tanga in thiar filim turin ala vauzui nayan a ho chi ati chuan Somi lo lut ve chi in an thil soite chu alo hre veka Lisa chu ama ina om turin a hroi ho mia anin ti fel hnu chuan Lisa chu anu damlaya a chen na chuan kalin arelu athar le a chuti lai chuan tu emolo kalin Lisa mit chu ala zar mai a zui ngal a phak chuan ami chu a phir pui Jenny alo ni renga Lisa chuan biaknel an tuma ma se Jenny chuan lo ngai poimo loin a kalsan mak mai Lisa te hi anuina pailai khan apa nen anin thena an pa chuan an pian thleng poin angai sak zui lem lo Lisa te an lo pian khan an nu chuan sumlama harsana tokin Lisa chu apa bula anu chia Jenny chu a chen pui zo ka chuta tang chuan an unau chuan in hmato ngai loin Lisa chu apa chuan nok ati em zui atuk ania Miss Somi chuan Jenny chu ador kalna azui ruwa Jenny thil rulai a hmuwa Jenny chu pona tidingin a unau nu bully ato wanga athi trep thu hrilin apuina adil ta top mai ma se Jenny chuan longai poimo lem loin kalsan mai atuma ma se Somi chuan apui chuan poisa apek tur thu an soi chuan Jenny chuan aremti veta zana chuan Somi ina in mukhomin Somi chuan an thil tum a hlotlin ma chu chen ho arota Jenny chuan an ruam hona chu pompui chi alo ma se poi atilem lo Jenny chu bully tu te zirtir na peturin Lisa angin school akal angai don ani ma se Jenny chu kum engamutiliam ta khan school atanga no chu alo ni to a school kal adu tatlat lo mai ho atum ta ma se group pakhada tanga video clip dongin an en chuan Lisai an bully lai alo nia mei cherwal khatte chuan Lisa thom hno lo pothlerin leya annam tluwa an chirbok chuti lai chuan chung mei chhe de chu ngei om takin an lanui war zui chu video chuan Jenny thin atisa kher mai Lisa te omna chuan kir le in Lisa chu do izepnu ti in video chu a entir ta Lisa in video an hu chuan athil ton kha hrechuakin mang an nain atuama hlawin akhur chheder mai chutianga a unau nu Jenny in an hu chuan arelu anave hle a Somi chu a unau nu bully tu tomna azot ta mia maile atu ka chuan Jenny chu Lisa angin skula chuan akalta a classmate te chuan anung chang chu danglam riawin an hria ma se an ngai sak zui lem lo nayan te an lo lutta nayon chuan Jenny do kana thuin school alo kal le awangin an lom vela anui ri tang chuan Jenny chuan nayon chu video mi a unau nu bully na a abul tum tu berani ti a hrechuak ta chung mei che de ku chu a hlei tak em wang chuan Jenny chuan nayon chu a maya a beng thal thuai mai asama thama thut betin nui turin antia a honga rekin anatuar lai chu video in a cover ve mia a thiantela chuan changam loin an tlansan dai zui Miss Lee localin alo thela private room a hruain an pahnih chuan a hauta ma se Jenny chu zirtir tu za tak angkha ani vetlat lo Miss Lee nen an pahnih chawin anomta Jenny chuan pen la in
Miss Lee chu vi tumin apan ta cher mai Miss Lee chuan a hlau le a Jenny chuan Lisa chunga fairlo taka ati awangin azil hlaka tlaya chuan Jenny chu alo hoa naian a soisalai video chu Lisa a entirta Lisa chuan engtianga don son tur nge a hrethiam lo hle a chan chu tharum thona hi adu lo burani somi chuan Jenny chu a unau nu buaina a hnulu thei awangin khatiang thil kha ti to lo turin alo rona atuk chu phirte unau birthday ani a avoi khatnan cake an ei dun ve a Lisa chuan nu le pa mangai na tel lawa nun man hrom zia Jenny chu a hrila Jenny po chuan anu nen omma se poise nei lo awanga hre oman to na sat zia chu a soi ve a atuk ania Jenny muthila chuan Lisa chu school akal ve a Jenny in naian zirtirna apek hlak awang khan an lo hlau aringani skula chuan naian nu chuan principal mu in Lisa school danga transfer dan tur an lo soiduna Lisa in phuba alanga afanuin ator alawa chuwang chuan arang theyang bera sonvat adu ani principal korab zet chuan an buana chu achin fel thuai tur thu alo tiama chuti lai chuan Lisa chuan an thusoi chu longai tharu khiawin bathroom a tapchungin atlan luta naian ala suzui naian chuan phubalak nan ti in Lisa toilet chunga in kalkhum chu alei hu veka Lisa chu hu hnuang alo ho in chuata chuan atlu hnoka somi chuan lo pui thuain Jenny ero thinrima wangin asen tran mai naian kol ngalin Lisa in soisalai video interneta upload idulo chuan minlo muro ati mi maile naion chu hlau thongin Jenny soina chuan akalta ahmun athen chuan Jenny chuan alua lo vathlu in ni kho thelawin a om der mai naian alo har chuan akut le ke phur ania aka chu tape manga char ani bok Jenny chuan naion ka charna tape chu potthla hlokin tui botol khat chu a in zolui tir veka chuta botol dang lo la le in chu ero acid ani thung naion chu hlawin atap na sato mai chu chuan Jenny chu atinoi thung Jenny chuan a thalo tur thu hrilin a hmai bul hnai taka acid chu a lei kual vela chuta azet zong naion chu thohok khokin ring tak main atapta Jenny chuan dam idu chuan tlan ro ti in ake phuana chu a phel saka naian chu tlanin thui atlan ma chuan atluwa alumta chuti lai chuan Lisa lokalin naian chu a phel mol mola midang na tortir adu lo ani reivak lowa somi lo thleng ve in Jenny chu a om dana wangin alo hawa ambulance a kol ngal Jenny lo langin police ten zona an lo zot meka mi tu ma in thil thleng an hmulo wang chuan rin helber ani tlatani somi lo thlengin officer de chu Jenny chua turin angena officer de chuan naian lo har huna achiang mayang ti in an kaltir ta ani pona chuan Jenny chuan a thil ti chu poi ati lo thule hunrem chang dang a mu huna ati le tur thu somi hrilin somi ngeidan ni lo chu a ho mak mai chuti lai chuan naian nu lo langin Jenny chu an khumin alo tham bora ma se Jenny chuan deu so ti hriat tak hian ifanu nui ang khan nui ro lo ti velin anin niala anin nialna tang chuan officer de chuan thilom zia an man thiam ta Mr Kim chuan Jenny chu Lisa ti in a kau tatlat ma se Jenny chuan Lisa chu ina a om ti in alo chang thuaya chumi hnu chuan Mr Kim le officer chu an ho meka Mr Kim chuan Jenny chu ngai tuangut ngutin hospitala awm hnu tanga ami zia dang talu tukte chu ngai tu aka in dopul gangar hei hi mi pakhata mi pahni omang chi kha ani ringin fia turin a in lam apan ngala anwa thlen chuan room chu alo ruak veka hospital atanga kol dongin naian ni a har to ti alo hrila naian chu lo phun molin be ato live kha alo soini khatia naianin be ato khan Jenny bak tu ma dang local anom tlat lo omjia chu Jenny Lisa le somi chu mi pakhat ania
Lisa in midang abiemo ain ti khan ama lema ain bia aloni phir u naw anei ngai lo shrim shrima khatia soisak ato khan malngoi ngoya in hria in tu emo ama ngai sak tu adu ngoi na chuan kam tlatin multiple personality disorder anei phata ani mase mi so mi chu ataka a oma guidance officer po ni in Lisa po apui nge ya mase Lisa chu hospitala amulo shrim shrima Lisa in malngoi ngoya ain hriat khan abei sei ema angai tuana senglutin mihring angin adinta ani kot chuan Lisa damlo na chu hria in enkol turin atita Lisa chuan school cholsanin arirru hrisel theinan ain enkol meka therapy ala a atopa chuan atha chuak le ta somi tak chuan Lisa chu airport a lo thla meka Lisa chuan ramdanga nunbul tan that le tumin atuma athok chuak ta ani video munam tak te kan en le zel theinan like le share kha min lo war sak le sham don nia